Orpheus le Eurydice Nupa in Hmangaih te Chanchin lalber chuan Orpheus hei hi hrerengang che inupui du tak Eurydice chuan inunga aron zuyang che nima sela inupui Eurydice in lei ara ma chu hnunglam I hoi tur anilo I hoi vai chuan tiselai ramrai hmun nuam zet maya hian mi pakhat Orpheus anti chu a chenga ni tin mai hian arang kachak tingtang hmang chuan hlalui lam thluk nem ri lam che mi poin an sak ngai meu to lo hlamoi tak mai chu atum thina Orpheus an he tingtang hmanga hla an tum to hi chuan bongte beramte uitele savom te lam hi lokalin ngai nom ti in Orpheus al hasak chu abula an ron ngai thla thina heti la hi chuan intina tumtuma an ngai lo tlang sang vur khu varvo te chen hian an ngai thla a thingte po chu anzar bukpui chu ron oi thla in Orpheus chu chibai an ron buk thin van chhum let but thin te po chu Orpheus alo zai phut chuan nem damte in an kal del thin ani lui tui luang so bul thin te po khan Orpheus zari an hriat chuan an luang del thina hei hi an za zia an entir na ani Orpheus chuan nupui hmel thatak mai Eurydice anti chu anaya anin hmangai dun mai thlazi khobo laia vurin tlang zong akhu laite thalni pui lo thoin thingle mauna zong aron ente suit laite chuan anupui ngei thlak tur le ati hlimnan Orpheus chuan atingtang hmangin hlamoi tak atum sak thin ani ero chu hlobet sing dup chunga apasal bula thuin apasal zai moi tak mai chu ramsa chi sang in an ron ngei thak laite thingzar buk tak an lo buk thak laite po in alongai thave keu thina ni khat chu apasal lom lo hlanin Eurydice chu luikam hlobet mun nuam taka hian nau pangtenen anin fiam hlim lai tak chuan Eurydice chu rulin aron chuk ta hlo mai akhua asik zui ta ngala ti chuan nau pangte chu apasal vasil turin atira apasal a hmangai zia le a lo hlana hetia alo poi ati zia te asoi boka asoi zo chu a malama alu chu abungoya athi chu ani ngal tamai ani nau pangten anupui thi dan Orpheus an shila athucha an siat nak chuan poi ati in atwarna maya chuti chuan ni tin mai hian anupui ne na an lo thudun na thin lui kama chuan ama chawin ni tin nileng zakin athua amit tui atlareng bok hlasaturin aka aang hiklo ramsa azai longa thlachin tu te chuan chutia Orpheus ama chowa athu thin le ating tang tuma hla asangai ta ho lo mai chu makanti ani ating tang tuma hla asangai ta ho lo mai chu makanti maya chutia anupui du tak athi ma a an lo thudan na thina ni tin nileng zaka thudreng mai thin chu an ngei tuin Orpheus chuan tha in a hretalova atopa chuan heta hian hetiang ringotin ka tur ani lo chu ai chuan ka thowanga kanupui Eurydice kalna ram an thi hnuwa mi zong an kalna thin ramlal ber hne na kalila kanupui Eurydice ka hmangai zia ka shilang ka hne na lokir le turin ka dilang ka din na po chu lalpa chuan min hlotlin tir mai theyasin ti in angai tu ata a Orpheus chuan arang ka chak ting tang chu kengin Eurydice va hmu tum chuan ram hlatak nitlak na hun lampan chuan a chuak ta ani nitam taka kalhnu chuan atopa chuan kongkhar lian pui omna hun chu awa thleng ta hlol maya tuge chu iron bar ko kala siam ani a tuma hon mai theilo tura kaltlat ani bok chu hun chu are roi maya akho har thak ngoi mai ni po alang phatolova chum cha pui le tiau chum bar chu azing pui mu maya hege ro pui ma a hian ram samak dang dai tak la tak le rap thak pui mai ui kan ti chi deu hi a oma lu pathum mit paruk le pathum anei rawa ama chu amit sen room ti lo chu adum thim muk mai ani ama ron nei tu apiang te chu chiang mangkheng hian alo en run thin tuta Orpheus an lu chuan le chu ramsa hlo dang dai tak mai chuan nai taka Orpheus chu lu pathum chu lo tun in aka pathum chu a ang duai maya a hawar the thu chu tilangin Orpheus chu thenkum thu chungin chu ramsa hlo tak mai chu arum ta hum mai Orpheus a local nei ze lai chuan chu William hlo tak chu azuang kang dura
orfuse chu zuana po som vek tum chuan an in peita ut mai le enge chu ti lai chuan orfuse chuan tia irin akir le du main iringem ni ma sela orfuse chuan eng thu ma asoilo chuta le arang ka chak ting tang golden harp chu an la chuak te te a tum ta hler hler mai le chu vele uilian pui chuan a ha zong zong tilangin alo ngur chur chura ase orfuse ting tang tum moi takri chuan churam sakol pui mai chu atingoi tanta a anu dewa phei chuan chu ting tang ri chuan a oi mu hil veta nget em in amu hil ta chu chu mai ani chu vele orfuse chuan akal pelta a ge dangomna avathlin po chuan chung ge te po chu a hlasaka wang chuan an mani le an mani chu an loin hong ve mai ani eng thila mu hian orfuse chu a hlimin alom em maya anupui iureda si chu mu theidon nge ya a in rin awangin chuti chuan akal zela an ramlalpa in hungna avathen chuan lalber in veng tu ten an lo dang le a ase a music play awang puk chuan an lu tir le lo theita lo buk ani akal zela zaupui hi awathlenga chuta chuan heram lalber le anupui chu thut thleng ropui taka thuin awamuta a tu vele orfuse nena an lalpa chuan oring trial ruai mai hian tunge mo inia helaya hian i local ngam chule hemi hmuna hian mi an thi hnuwa chau lo chuan tuma an local theilo ti iselawamo thir khai dia tin ka hlingang chia leinhoi pindan thima engtika ma i lo chuat theilo na hun tura tuna hian ka khungdon che isiaim atia chu vele orfuse chuan akutin ating tangkha an late te a thiam top tak me win ni danga po hetiang tluk reng renga ala tum ngai lo danang chuan an tum ta hler hler mai le berin iureda si amu tir theinan hetiang hian auluk bik ani tia lalber le anupuin orfuse ting tang an ngai thlak lai chuan an lung oi lo na le an thinrim na hmel chuan alo gen san tanta ani tuna chuan thinrim na le chiat na lamlan tir ai chuan hlimna le hmangai na in an lo khat dun ta a an hlim a an lom bok ani chuta lalber chuan o orfuse ila han tum chuan min vatilmin min va han ti pur de rengem hetiang rengin tun hmalam khan kala hlimin kala phur ngai lo enge idule engti tura heta hian local nge ini min han silte enge madu neya local chu ini phot maya chuti ani lo chuan mitin an thi main he mun khor thak le se an lalpa kanina hmuna hian tuma an local ngai reng lo sin atia chu vele orfuse chuan olalpa kanupui du tak le ka hmangai eureda se min pekir le ro he mun khohar thak le se takata hi leimun eng le hlim zo ga chuan min hroi hon tir le ta che atia ole lalpa chuan atia idu ber chu kati sak nge yang chia inupui hmangai chu irwalin akir vele ang izai amoi awang khan idu chu kati sak mo lang che nupui chuan i hnung chia aron zo yang che ama ero chu orfuse hei hi chu isereng turani inupui iridasin lei akeya ara ma chuan hnung lam i hoi tur ani lawa ilo hoi vei chuan inupui du tak iridasi hi helai hmuna buk alo kir le anga chuti huna chuan eng angamoi le thapuin i golden sharp chu tumin hlamoi zo kron salema la pek thei ini to lawanga helai mun khohar taka hian chatuanin ani chu aumhlen to don ti siang che atia tuna hian orfuse chuan anupui ureda simel chu hanmu mai chu achak zek zek voi khatal hanmu ti sham se adu ma se anupuin lei athlena ara chian ma lo chuan amove theisi lo atopa chuan aril ru asiamta kanupui du tak ureda sin kanhnunga aron zuya reilo te hnuwa ka chen dun le theidon chuan enga nge ka nga theilowang he hun reilo te po hi ka ngak theilowang mo ti in an lalpa hne na chuan anupuin lei ara ma lo chuan ahnunga local ureda si chu a en hau lowang ti in thu atiam ta ani chuti chuan orfuse chuan lalpa umna mun chu a chu santa a ge thimmuk mun po akalpel william po khan alola ti boi to lo ahlamoi ngei thlak khan ala hne awang le orfuse chu hemikonga hian alo kir le don to lo ti a hre chiang hle bok ani ti chuan orfuse chu tluang takin akal zela akal thui tol tola anupui mu hlan a ngak hlel tol bok atopa chuan lei chu an lo thleng don ta
ma se an la thleng chia si lo tuipui zau atanga ni lo chuak chuan a omna chu aron chun eng su tran to vandum pol ri mai an hu tran to ni dang ai berin khua chu a engmoin a hria a hma a thil lo lang reng reng chu an engin an moi hlia hlia vek mai a hnung lama anupui du tak le a hmangai em chuan aron zui a bul loka a om reng chu anupui a hmangai ngoi rei tak alo hmu to lo a hnung loka ron zui tu ni si chu en lovin a om thei tangang lova an le hoi zeu mai ani chu nema se iureda si chuan lei ala thleng chia lo deuh sia ava khol tak em anupui du tak a hmangai alova om thei mia si lo chu chan le don ta ani chu Orfison anupui ava hmu chuan ni chu alo ladang ani chu alo ladang war pap maya ma se anupui a hmangai ngoi ngei kha ala ni si a onem theble zoite fia tak sia an tong chu ireda si o ngei kha ala ni si a o chu a thamra le ta chuta o zoi nem thlap fia tak si hian apasal Orfison hena chuan Orpheus enga te lung nge mo hnung lam iron hoi chu o ka hmangai zia che hi iselovem ni ihne na lo kir le a umdun le ka chak ve ne iselovem ni avapui tak em nema sela tuna chuan kalau chhuat dun na lam konga buk khan ke chu ka kir le angai ta kir lo thei ka ni talo lal ber hne na ithutiam ibo cheta sia ka fop thei don to lo che ani hi ka hmangai te lul chenen avan pui tak em ti in an lo chhuat dun na lama buk khan tuna chuan ama chovin mai dang takin akir le ta hneng mai ani chu Eurydicein akir san le na hmun taka chuan Orpheus chu a thu hnoka chumi atang chuan hun dang khoya ma atol son du talo she omati lutukna awangin atol son thei talo ani chumi hmuna chuan chhun le zanin a tap rota a hmel te chu alo dang tialin a hmui te chu alo khoro tela a taksa po in reilam alo pan chanta mun nuam le pangpar chitin reng ten an bom chu mun moina te lo bet hring dup mun moi tak abula lui tui fim lo luang ri her a hriat tele an moina tin reng te chu thlalhelin ngai na hle ma se anupui du tak Eurydice ber abula a om tak si lawa chuan chung moina le ro puina te chuan atilhim zo tangang lova atan chuan engma lo mai an lo ni zo ta chuti chuan chuta a om chu tolson le chuang to lo chuan thok le khata alu abungo ya lei azudela achat thlawe ta ngal mai ani chuta zet chuan anupui du tak Eurydice nen chuan chatuana in then le to lo turin an leng dun to ang